Aw Tengge fans Tengge ang ka ti zawk. Taitea umm. Aw Tengge hi hei hi Tengge Tengge tih la lam rawh le lam rawh le Tengge Tengge lam rawh. Awle chibai theuh ule thir tu te hei hi ih in lo hmu lo ka duh lo ani in lo hmu ve ula hei hi tlang nuam presbyterian biakin hmun kha a ni a chu lai chu ah saw saw lai saw a step a pan chhohna step kha a ni ta a ni tichuanin hei helai hi an lai chho duak mai a biakin hmun hi an lai thla tihna a ni chu tunah hian excavator in hna thawk mek a ah truck. Tripper in hian leivung an paih a an thiar mawlh mawlh zel bawk a ih tlang nuam biakin ka hria tih ho khan in kal hnaih loh chuan in hre lo ve thei hei a awm dan hi a dang ta duai mai a ni tlang panna kawng ka hria in lo ti ang e a dang lam der tawh a ni helai hi a panna tur kawng kha tikhan an pawt ah an lai chat a ti hian a hel nan siam ta a ni he kan kal chho dawn ta a ni. Tlangah chuan eh eng nge awm in hria Jeff Weaving Gallery a awm a ni tah chuan kan kal dawn a ni ni dangah pawh kan kal tawh thin a ah midang ni pawhin lo hmu fo tawh maithei mahse tunah hian ah Jeff Weaving Gallery hi an chei mek a tlang nuam ah yma ten ti mai ang aw Chawngbawla section hian hman la deuh a. Ih hman la a nasa takin hman la a ih mawi taka hnaih an tum a ni tichuanin hei tlangnuam presbyterian biakin chin kha a ni a hei eng he chhan ah pawh a lo awm a nih hi umm penty an lo hawi duh lo vel aw. Tichuanin kan kal chho zel ang hei a biakin chin ania hei primary school a ni leh thung ta a umm a tlawh theih dawn a ni kumin hian tlawh theih turin an siam dawn a ni kan pan chho zel ang tlai kal kal chho ang a aw helai hi ih lirthei kal chhohna a ni a saw ti lamah khan ih a kal thei saw lam atangin an rawn tlan phei thei a. Ti hian a kawng awm chho ta a ni eh helai hi a pan chhoh nan hian lo chei tan der tawh a hei heng hi zana eng tur a nia a en lai kan la rawn la leh dawn a ni chhurah chuan tunah hian tlai a ni a inhriat angin vawiin hi ka la sawi lovin ka hria November ni 23 a ni a he Kum 2024 a ni a khi dah khian Sarah la nunhlui te an rawn kal a a tap em ni eng kai aw a ti chu helai hi eng thei vek turin an siam dawn a ni hei a nuam dawn hle mai. E tlai kawngpui te pawh khu chei phei an tum a nih hi an bei nasa dawn hle mai kan tlawh phei zel ang nakinah a rem chan chuan aw tichuanin tilai hi signboard a lo tar a zan dar sawmthleng len theih a ni tih te rihlo lak lun phal loh thu te leh cctv awm thu a intar a. Va hah hma ve ka rin aiin ka fit emaw ni ka tia eh helai pawn bei nuam khawp mai hei tree house kan kal chho nghal zel ang tian i hna tlak ve mi i zui mai mai maw. A nuam dawn hle mai hei a safety a rinawm hle mai a bang vel pawh saw ti lampang saw Cindy te in a ni tichuan a piah lampang saw hlim en vel kha a ni leh mai a umm aw mel thum tlem a lang thei tel thei bawk a. An ping tha hle mai naupang tan pawh tlak a hlauhawm lo e tichuan heng lai hi thutna tur te. an siam a e he helai te pawh an lo siam a ni hi kan kal chho zel ang. Khai lawi chal thaw ang mai an thaw huam huam tawh mai lam le leng der channel nei tute chu ni se chuan a nau siam thaw halh mai a an tih tur ang chi khan aw e helai hi thut thleng te an siam a. Aw Hnatlang in bang vek tawng chu ka tia Hnatlang ti buai lo zawng in ka rawn kal vel e ka tia hei pu Lalhriat dika ten lo awm hlauh mai Chawngkula section hruaitu ten nia engtin nge in hmalak dan te min han hrilh teh a. Hei thla khat vel chu hma kan la chho ve tan tawh a hei la peih lo nasa khawp mai a section dang pawh min rawn hnatlan pui teh u kan mang ang tawh a ni e a thei thei tha lai zan inah te ahh engtik lai pawhin kan welcome reng cheu a ni hnatlang rawh u. U thei tu chuan eng eng nge siam kan tum item te pawh ti mai ang tree house shadow play kawta boot shadow play chu ih han sawi feh deuh hlek. Projector hmangin an kap anga khami ih screen a anmahni thla lang turin projector in ih background a siam anga chuan anmahni khan ding anga chutah hetah a hma screen hma atangin thla an lo la dawn a ni mawi dawn khawp mai. Chuan chu bakah enge thil dang leh thil dang a la awm dawn em? Vur ram te kan siam dawn. Vur ram he khai phai khawlum te kan siam dawn em? Christmas nen a inhmeh lo kha chu. Aw Christmas boruak nen a inhmeh dawn tan dawn. A season mil zel khan. Aw bawng in te kan siam a. Bawng in. Tu he bawng in sakawr kan kal dawn. Pu Rocky mawta nupa pawn hnat lang ve a lawmawm hle a maw tiang nachang an hria hi an fak awm aw. An chhuk phawt ang a. Awle awle. Aw. Aw helai hi ih kan thlir zel ang helai hi ngaizel chung mai kha a ni a umm ngaizel chung kha a ni a e khilai view atang hian kan thlir dawn nia mualpui te chiang takin R G stadium te kha maw engtin nge in lo en ve duh takin umm khaw lang chiang em em a ni heta tang hian inkhel pawh duh chuan a en thei lo ang thlalak nei that phei chuan maw camera nei that phei chuan inkhel pawh atang hian a en theih a ni. Man lo a en na hmun a ni heta tang hian chuan chu saw eh helai hming put chhan hi a ni helai hmi helai tlang hming put chhan atana an hman J F Laldailova chu a ni J F Laldailova lim te hian dah a hei hi khawih hmel hem te tawk thin a a building ngei helai in ngei pawh hi hei kawngkhar te awm tawh lo a chhe tawh a an sawi thin a tichuanin khulai hun kan kal leh na tur kan tih kha maw kan la kal leh na tur kha a ni ta a ni tichuan hei tunah hianin hnatlang ban zai an rel hlawm a umm aw hei faka hi a design tu a ni tuna chei dan tur chungchangah maw e. E photo session an lo nei ni hi innei thar te pawh in ti khan. Aw hei pu PK a leh Pazaia Zaia Zai tin vawr a a ni lawm ni eng hla mai pawh kha sa thei vek in lam ni aw in hai em. Kar tawp chuan rin ain a chauh ve thei. Umm. Nangni hi engtin nge awmzia in inhlawh ang zawngin an ruai deuh tawp cheu em? Aw min ruai tawp mai mistiri pahnih. Mistiri ang khan aw. In ti a hna dang pawh thawh tur hei ai nuam zawk te pawh ti ta ila daihlim hnuaiah te pawh awm dawn vei nen khan tiraw. In in khawtlang tan a inpekna in fak awm hle mai. Aw veng tan veng tan. Aw hlawh pangngai pawh la ngam lovin kan che a ni. Aw khalai kha lawm in fak awm thin na chu. I hmel in a inchhe lo daih mai. Awle a lo awm e. Helai hi Jeff Viewing Gallery kan tih a gallery a hnuai a ground floor ah khan a ni ta a. Heta tang hian khawthlir hi a nuam khawp mai a. Vawiin hian aw tiau chhum tiau chhum lung ti leng em em mai an lo tih thin hla phuah tu ten an lo chawi tel thin kha maw tiau chhum a awm a lan avangin romei te umm ka tih na ro kan sawi tiau chhum ringawt a romei a nih saw romei a zam chuk mai a aw romei ken zai rel tawh rawh ka thlir tang e ka di lenna ka di tual lenna te an lo tih vawng vawng thin a romei. Lung ti leng bawk si ehh lung ti leng bawk si khaw hawi ti ti tawi bawk si kha a lo zam chuk a ihh khawchhak tlang dung lampang te chalfilh tlang tih te ehh lang thui nasa mai sia ta dang hian maw umm helai hi nuam lutuk mai hei rinawm tak siin naupang nu nau te pawhin an tlawh duh ang tih ringin rinawm takin hei thing zaiin an siam khup mai a. Kan architect rawih te hi kan engineer rawih te ho hian rinawm rinawm eng nge safety kha an ngai pawimawh em em mai a ni light hi an la fit tan an fit tan ve na a la kim chang lo hle mai a hei hi umm a ni a hei hi tu eng nge niang a rawn lar hmasak na ber chu dream hunter ho in. An an music video khan a rawn hmang a rei tawh ve khawp mai tichuanin hnathawk lai an la ni a an la inchhawm hnawk nuai mai a helai tlang hi thlalakna hmun atan innei thar te pawhin an hmang thin a kan ti buai lo vang a helai hi nula a rawn chhuk thla a nula hmel tha deuh mai pangngai ve deuh mai kan lut chho dawn a ni. Tah hian tah hian tu tu nge awm enge awmzia hei hi yma hei ram ram hlun lo ram thar atangin David-a te nupa ka hmu nawlh mai a a tha e a aw kan dah ve dang chu. Dah ve tha lawm. Chungah lawn chho ang. In chungah lawn chho ang. Ka van la kim dawn tak em. Ka van la kim dawn tak em. Um. Heta tang hian heta tang hian ani hi. A lang chiang lutuk ringawt hei. Duh chuan tikhan heti an lo thlir pah hian eng hla pawhin a sa thei e. An sawi zawl khawpui lam phei duai ah tih te pawh kha in lo sa thei. Thingtlang lam atanga lo thlir tu Aizawl a ngaihzawng nei te tan maw. Aizawl a mi ngei tih hla te pawh in lo sa thei a Aizawl a ngaihzawng nei te tan colour ang mah mai maw. Umm tichuanin hei hi an chei lo pawh hianin tlawh tham a ni tlawh tut awm reng tihian cctv a awm e tih kha yma in an tar kuau chung reng khan cctv footage khan an en let thin a ah helai hmuna sex rawn hmang ta lawng lawng te hi an awm thin mi chi hrang hrang an rawn kal khawm a an kal khawm a an tlawh thin. Chutiang hmun chu a lo ni tawh a a lo nih sa vangin ih tunah chuan Chawngbula section yma ten an chei bawl leng a eee mawina chi hrang hrang nen tlawh a man hlah dawn a ni tichuanin khung an hawi thlang a Ngaizel bus terminal lang phei a chin a kan thlir phei saw hlim en lampang te kha khua ni tlat fel tep a umm saw in hmu thei ang chu hei ph tanky a ni a tlang nuam leh saikhama kawn tih vel chawm tu a ni. Hei hi nichina kan kal chhohna kha nichina kan kal chhohna nichin kan tih chu nichin nachin a ni lo aw tawng kan zir zel a lo ni tawng hi har em em mai hman dik hi a har khawp mai a mi ten min han hrilh thin a a dik nia kan hriat mai kan hman than loh chuan ah mahni lei hi ven hi lo har a ni bible sawi ang deuh hlek in maw. Tichuan kan thlang kan thlang building ih hei mai hi Saint Paul's Mizoram school lar em em mai Saint Paul's kha a ni mai Saint Paul's chungah kan awm tihna a nih chu J F viewing gallery tlang nuam in rawn tlawh chuan Saint Paul's chungah in awm tihna Saint Paul's kha in lo dah sang viau pawh a ni maithei Saint Paul's chungah awmna a ni helai kal hi maw helai kal hi helai tlawh hi a tha kumin hian sum engemaw zat sengin an chei dawn a en man. A tlawhman chhe te a awm ve ang a chu erawh chu inrin ve a tha ang kumin Christmas leh kum thar vuak fet ah chuan eh tlawh kan tum tlang ang chu tiraw a nuam a nia hei a boruak te a a view a zah sawi tawh ang khan a view a zau nuam em em mai a boruak a thlir theih a zau a nia ngaihtuah ru sawm awm rang tlang te ah chalfilh tlang te ah fur khaw thiang an tih ah phei chuanin e. Eh hrem hmun a lang lo chauh a ni vanram te pawh a lang lek lek a ni a lang lo liam te pawh a lang thei tep a ni heta tang chuan maw chuvang chuan heta tang hian thil a lang kim khawp mai. Henglai thing hi an la zuah hram hram a ih yma hnatlang hian tilai hian lo thlak kawlh hret a zawk a thing ngaw nuam lutuk mai kha a ni maw helai hnuai vel hi amaherawhchu chei bawl vel han han seng hawi ve deuh hlek kha ngai sia chei han chei vel tur chuan eng eng nge an la siam leh tur hi kan la hre chiang chiah lo a amaherawhchu a nuam dawn tih erawh chu kan sawi ngam a ni. Ka sawi tawh ang khan tower banah hian cctv camera a awm a helai tlanga section hmang mai mai ringawt te an awm ringawt thin veng khawi khawi atangin an rawn kal kual a a lang vek zel sia mahse amaherawh chu tlang nuam uai em em hruaitu te an fel em mai a engmah hi an ti leak out lem lo a tih kha a ni mai a a langsar thei mai sia hnuai lamah te camera in a chhun tha mai sia umm kan kal zel ang a hnuai lampangah te heng ho hi naupang naupang fel ve reng ang reng deuh a changa fel ve deuh te fel tum tha hlei thei si lo ho te that tum nang tu fans nge ni ve eng hi RS chu aw tengge fans hi nih zawk ka ring a tengge ang ka ti zawk taitea umm aw tengge hi hei hi tengge tengge ti la lam rawh le lam rawh le tengge tengge Lam rawh. Kei ba ngur a lo sawi a khat. Ring tu tha tak i ni. I ring ve ringawt mai. Kulu kutu Christian da. Mm. Christian are all the best. Duh sak a. Ni. Tlai leng an nia helai hi e naupang lawm tur a nih dawn hi tilai hi chuan theihna turin umm hei driver seat tur e hei sakhi lem tur vel a nih hmel sazuk lem vel maw darua pan vel mek a tilai hi kawng a awm thla a tilai kawng hi an block rih dawn em mawni. Chei vel chhung hian a kawng a kawng a kawng tak hi siam a ni lo a siam that a ni lo a kawng tum ang deuh tawp kha a ni ta a e helai hian block anga tah khuan kawng an siam dawn zawk a nih hi kan kal ang tah khuan helai hi a ni maw kha aw hei thutna tur vel a ni a tah hian bialnu nei chin ten chhunga bialnu nei lo te thut ve lo tur a nih chu aw bialnu nei ve lo tawh ehe. Hei cycling lampang an rawn thleng chho tawk mai a rawn he helai hi hmun rem lo lai deuh kha a ni a mahse ti hian rinawm si nuam bawk siin kawng an siam phei a an sial phei a ehe va tha em ka maw kan kan per chhin a tha lutuk a rinawm lutuk a suk pawh sawi eih lo. Hlip en lei su dul dul a kal ngam lo ho tan phei chuan kal ngam ngei ngei na tur a ni helai chu maw tah hian step an lo siam a step rem leh tha zet maiin an lo siam bawk ta a chuan nichina kan thlir nichina kan thlir thlahna kha helai khi a ni ta a tichuan a kawng pawh kha hei ti hian rinawm takin naupang te pawh an kal thei chhungkua ihh tlawh. tlak in an siam dawn a ni a tha dawn khawp mai chawng bula section hi ih hemi buaipui tu ber hi te hi umm kan leader hi. BD min zir chhuah tawh kha. BD a zir chhuak a, pastor hna a hmuh tak chiah loh avangin YMA secretary a ni lo, YMA section leader ah a awm ta a. An fak awm asin aw, Chawngbula section hi. Ih ani hi tak tak a, Pu David Zonunmawia hi ih Central YMA kumpuan ni lo, ruihhlo do sub committee ah te pawh a awm a. An tangkai thin khawp mai, an bei ngawt nasa thin a. Tichuan hei naute ho an ni a, an ni hi hnatlang bang kha kan zun hmu leh hman a ni. Kei pawh ka chep lo, i maw decoration i maw ka phur miah lo, huan vengah hian chu ka sawi leh sawi nu. Hei hi eng nge a lar awmzia? Ah hei hi food court tur a nia, chuanin vawiinah hian hei an eng nge oven te tih te an chhawp duh takin Plug vel te leh electric kal dan tur vel hi kan han siam fel a ni. Aw kha khan a nih leh chu chu a duh apiang. A chhan theih. A chhan chhan man awm ve si nga tawh. Aw kha kha. Luah man hi engtin nge luah man a awm dawn em? Hei hi sub committee hran an din a nia maw? Aw. Tah hianin duh leh ka rawn whatsapp cheng a. Aw. Kha kha duh leh i lo tar chhuah mai ang maw? Tar chhuah mai khan a awm a. Aw a chhang duh khan awm ve thei ta tawh. Aw aw. Ni e. Aw le. Engtik chhung nge tih te pawh kha duh leh a hun chhung te pawh kha tawh chiang zawkin aw aw awle chuan helai kawng phei hi UMA road kan ti a umm kawng phei UMA kawng siam anih avangin he tilai hi footpath kha ih dawr atan tun Christmas leh kum thar vuak velah chuan an hmang dawn a ni he a chung pawh rangva thlap an hmang anih hi. An bei tha hle mai a tha dawn hle mai tu tu nge he dawr hi chhang dawn ni mi chi hrang hrang in an rawn tlawh ang a an tlawh ang a sum leh pai a rawn thlo thla ve ngei tur a ngai tel a he chuvang chuan helai hi hmun lun tak a chang ngei ang umm tichuanin hei ban te an phun phei zel a hei hi eng tur nge la niang aw cheina tur thil em ni la niang khi nichin a kan kalna kha maw khi lai vel khi a ni ta a ni he tree house te kha a awm dawn a an la siam zo lo nasa an tia hma lakna tur nichin khan hnatlang tur khan mi an phun aw a ngai bawk midang midang teh vak lang tur an awm si lo a tawh an haw rem tawh sia bye bye aw tikhan kan duh tawk dawn anga ih tikhan kan kal chhuak ta chiah chiah bawk a video min lo thlir tu te chungah kan lawm em em a ni.